Member zam tak Pu Lalduhawma an sawm e. Pu Speaker ka lawm e. Demand 22na atangin kan tan ve anga hmasa ber kan sawi duh chu Serchhip Sports Complex ah khian Stadium hun rei taka ta kan lo nghah tawh kha a lo function ve ta a. Amaherawh chu vawiin thlengin enkawltu ruahman a ni lova. District Sports Committee in anmahni bengvarin an lo enkawl naw naw rih a, kan Minister zawm tak hnenah pawh hian an hrilh tawh a. An nina an enkawl khi a tha ber a, an duat ber bawk dawn a, khi khi tihngheh ni chho thei se lang tih kha kan ngen a ni. A pahnihna chuan kan sawi nawn fo mai, hei Sports Budget kiamna hi 5.43 percent in a kiam a, a chhan a awmin ka ring a, kan House Leader, Finance Minister pawh hian tihtlemna chhan a nei nih ka ring a, a chhan chu hun kal tawh kan enin SEDP atanga sumdawng hnem ber top five zingah Sports Department hi a tel zel avangin khalam atang khan phuhruk an ni leh dawn a niang tih kha kan han rinpui a. Tin, MSSC annual report a thil ka chhiar mak deuh ka tih hi kan sawi ang a. Hei District Council and Minority Affairs Department hnuaiah hian PMJVK scheme a awm a. Hei hi minority area atan a ni ber a. Amaherawhchu Mara Autonomous District Council-in engmah chan an nei lo hi a mak ka tihpui a. Ka vuipui bawk a ni. Tin, a scheme guidance ah hian, a guideline ah hian Education leh Health atan 180 hman tur a ni tih a ni. Chutiang chu a nih laiin kan Sports Department hian he PMJVK atang hian vaibelchhe 422.03 an lo chhuhsak a ni tlat mai na. Tin, Udian PA atang hian Smart City leh thil dang atangin Aizawl khawpui chan tur eng eng emaw atang khan Vaibel 29.86 an lo pawh pen sak bawk a. Khatiang kha Sports Department hi a nih avangin zero atang pawhin tan se an ngaihtuah awm lo hrim hrim a ni. Department ta chhuhsak dan khan thiam tlat mai a. Amaherawh chu an ti bawrh bawrh a, tun kum kal laiah hian kan remtihpuina leh kan pass puina ni miah lovin sum an lo hmang puk teuh mai a, revenue receipt, revenue expenditure ah crore 60 nuai 65, capital ah nuai 400.91 tein a vaiin, Vaibelchhia 105.57 lo hmang hem hem mai ni. Chu chu supplementary supplementary demand ah khan an rawn pu lut a awlsam takin kan pass sak leh mai a. Kha kha lo ti thang lak lo tawh chuvangin sports department hi i i buaipui lo ngawn ngaihtuah awm lo lutuk kan ti a nih chu. Hei state matching share ah ringawt pawh hianin Supplementary demand ah khanin Vaibel 29 an rawn demand ngam a ni. Kha khan ei discuss ang u ka ti a, in ngam tlat loh kha. Tin chu mai ni lova Sports Department hian restricted tender 32 contract an pe hman a. Ram hmasawnna development hi nge kan duh a tender velah hian kan tui zawk te erawh chu ka hre lova. Hei hi Vaibel 265 man a ni. Department hmui tak a ni tlat a ni he department hi. Tun kan sorkarah hian Pu Speaker, a budget nei tlem tlem hian an nei tam a, a hlawh tlem tlem hian hausa, chengkhat hlawh te hlei hlei te lo hausa a ni mai awm ang aw ka ti deuh a. A dawt leh ah chuan. Ka mi ban 21 leh 22 ni tain ka hria, tah khan kan lut ang a. A hmasain kan biala Serchhip Government College in nak a A grade an hmu a, ram pumpui tana thil chhuanawm tak a ni a. Vawiinah hian a ka chhuan zia leh ka lawmpuina he House kaltlang hian kan sawi hmasa duh a ni. Tichuan, Nabat sum. Kum sarih chhunga rul leh turin kan puk a, chumi kan hman danah chuan kan lut ang a. Farm pahnihin an thawk a sawi ngai lo va, heng farm contractor pahnihte pawh hi kan Minister zawm takina a pek awm ngawih ngawih te pawh an niin ka hriatpui a. Champhai North mla zawm tak kha nichin khan a hallelui lo chauh mai a, a bial chhung sikul sak that zia kha Hei lo ngaithla se ka duh khawp mai. Government GM High School khi kei pawh ka kal chhuahna a ni a. Khi mi atana sanction khi nuaih 73 point paruk panga a ni. Education Minister thian pathum Hrang Than Siama Mizo Zoher Lian Hau Chhung Zelal Mungliana ten nuaih 73 man kha nuaih 50 in an la phawt mai in a kal ral teuh. He thian pathum te hian nuaih 50 atang chuanin nuaih 35 in Domas Corporation ah an hralh leh. Tichuan pawisa kal ral hi nuaih 38 a kal ral a, sakna atana an hman chu nuaih 35 chauh a ni. Chu chu a bialtu Minister khan hahipin a sawi mawi nih chu mawle. Aw mla kha ni. A thawktu pawh Domas Corporation-a an head mistri Arlo Awmpuia a ni. A chung khi daina roof tur a ni a, Myanmar atangin rangva chhe ber chi a zial a zial theih an hmang. Zawngṭah zia nan pawh tlak lo. A buaithlakna ber chu. Eng contract hmutu khan an hralh zel avangin a lo lei chhawng leh tute khan work order an dawng si lo. Headmaster ten work order an dawng bawk si lo, a drawing an hre bawk si lo. Engmah hmu lovin heta engmah hre lo te khan an pawng sak mup mup mai ni. Ngur Middle School ah nuai 30.20 sanction a ni, nuai 18 a hralh a ni. Ngur Primary Sikul-ah nuaih 10, Samson-ah nuaih nga a sak a ni. Nala Middle School-ah nuaih 10 a sak, nuaih nga a sak tir a ni. Kha ni lo tih kha House zahawm tak hmaah hian ka sawi duh a ni. Tun repair ah khanin tuna Government GM High School kha a tel lo tih kha Ka chiang a, a thu chiang lo hetianga kan han sawi hi chu Aw lama chhung bawkin sorkar hmasa ah khan sak a ni tawh a, tuna mi hi chu tuna sorkar laiin an pek liau liau a contractor hi hre duh em? A chung hrim hrim kha chu zawngṭah ziahna kha chu a chi loh hrim hrim a, a tho lutuk dawn a, keini a zawngṭah heh deuh tan phei chuanin kan hmang lo hrim hrim ang. Pu Speaker ka hun hi an la hek chiah mai a, hei hi min hriatsak a tha ang. CB Engineer te sak leh Allied Concern te sak a ni ka sawi hi. Aw na bak sum ni e. Na bak sum a nia. Ngur Primary School nuai 10 sanction nuai ngai thawh hna lan ka sawi tawh bawk. LM Middle School Champhai cheng nuai 10 in ram nghak kan a hmu a. Bialtu thianpa ni awm e, Kulikawn khua a veng a ni. An sikul zirtirtute nen cheng nuai thumin thawk ro a tia em em an tia nin ni ka hriat char char a, nuai liin a hralh. Chu nuai lia a hralh a thawh chu eng ngau order an hre ve si lo a, an sikul kawt vel leng emaw blacktop nan khan an lo hmang ta a, engineer te an lo kal a, Hei chu drawing ang a ni hleinem a chung thlak tur alawm, rawng hnawih tur alawm an rawn ti a. E, kan hre ve lo, kan hmu ve si lo an ti a. Mahse, a titupa bera hian a kan mla in a engah pawh khan hmang ula a pawi lo a ti e an ti. Tualpui ka pianna. Point of order, Pu Speaker. Kha kha ka sawi miah lo a nia, khatiang ang thu dik lo i House a han sawi chhui chu House hi ti zah awm. A audio pawh ka nei e. Aw kha kha chu. Ka nei tha khawp mai aw. GM High School Headmaster te khi National Awardee ngat an nia. An rilru a na tih hi ka hria ni. Tichuan ka pianna khua kan sawi nge, Tualpui, nuai 10 man a ni a, zirtirtute nuai ngaiin an thawh tir. Khawzawl High School zu chhip veng. Nuai 21 man Ar Rualkhuma hnenah nuai 14 in an hralh. Tichuan an sikul a thawk, MR a thawk, Lalhmingliana'n nuai ngaiin a thawk ta a ni. Nuai 31, nuai 21 man kha heti khawp hian zirtirtu mithiam awmna department leh Kohhrana rawngbawltu tamna department a kal lo chhal chin kha heti khawp hian corruption hian a bual hneh a ni. Dik tak chuan CBI chhui tir tlak a ni. Dul te te a ka bial te pawh sawi tur a tam mai a mahse Pu Speaker ka sawi zel chuan thil dang ka sawi hman lo ang ka duh tawk ange. Pakhat chauh kan sawi leh duh chu Inspection Report on Compliance Audit Para 14 B tah chuan Minister car Minister car number MZ 01 R 8295 Tu motor tak nia maw? Ni 29 October 2019 ah Sakawrdai kal nan litre 80 a la a. Chumi ni vek chuan Ratu kal nan litre 80 tho a la. Chu chu audit hian a rawn point out ta chat mai a ni. Sakawrdai leh Ratu chu inhnaih te a ni a, a hran ve ve in Petrol Minister in a la. Kan aw hi a te lutuk. Lui hi a hnar a nut chuan a mawng lam pawh a nu tih hi a dik mek a ni tunah hian he sorkar ah hian. Leh demand 22 ah kan kai chho zel ang a. Hei zirtirtu pathum kei pawh ka ruai mek a. Kan bial chhung nei lo khuaah phei chuan hmanah chawkidarin headmaster charge a la tawh a, chutiang khawp chu kan ni a, amaherawh chu ka sawi peih tawh lo. Min hrek a tunah hian tun atanga rei lo te ah hian ka bial hian malsawmna an la dawng ve ang tih hi ka ring tlat. Rusa, Rusa ah hian engate kan buai em em member zawm tak tak te niin rawn sawi. 2019 20 ah engmah an dah lo va, tunah khan sms atan cheng nuai 258 an rawn dil leh chauh a. 2021 ah cheng nuai 157 sms ah an dil leh a, kumin tun kal laiah hian nil engmah an dah lo. Engtin nge a thawktute chu in enkawl anga engtin nge in regularize tehlul ang ni? Pawisa a awm lo a, a mamawh dawn tih hriat reng pawh budget a thun tum miah lo ten an enkawl chuan chumi department hnuaia thawk te chu an van nuai ngawih ngawih dawn tih hi a chiang reng. Heng te chu recurring nature a ni a, kan mamawh leh dawn tih te chu a hriat lutuk a ni. Tin, scholarship chungchangah engatinge a hunah kan naute an buai ziah. 2020, 21 ah khan engmah an dah lo a, mahni khan Pu Speaker, Supplementary ah nuai 220 2685 an rawn dil chauh. Chu chu 2021 kum hmasa hmasa leh tan a ni. Scholarship a hun a hmuh ngaihna awm reng reng hleinem. 2021, 22 ah hian sms tur nil in dah lo. Khati chungin engtin nge kan faten scholarship an lak thei ang? An mamawh dawn a lo kal leh dawn tih hriat reng a ni a, kan ngaihtuah lo a ni. Thil dang eng emaw hian kan ngaihtuahna hi a luah lan zawk a, rawngbawlna tak tak leh an lungngaihna lungngaihpuina ang rawngbawlna ki hian he ramah hian rawng kan bawl lo niin kei chu ka hria. Hei hian ka rilru a tina thin a ni. Tin, damlawi damdawi tha lo tam tak hmuh chhuah kha zawhna chhanna kan hmu a, a lawih tham a ni. Khatiang damdawi tha lo te kha engtin nge tih a nih tak zel tih te pawh kha uainapna min han hrilh seng ka duh a. Tin, Dima 24 na kan kai tawh ang a. Health and Family Welfare ah hemia ka luh hma hian Ka bial chhunga frontline workers zawng zawng te an thawhrimna lawmthu ka hrilh leh a. Kan sub centre neih kan bial chhunga thenkhat te chu BP check na pawh an nei lova, kan leisak thin. Mahni lawkah pawh ka leisak a ni. Chuan Serchhip Hospital ah Pi Laldinpuiin nau a nei a, a fa a thi a. Magisterial Inquiry dah a ni a, Serchhip DC in a conduct a. Amah nen ngeiah pawh mipuiin hriat vat vat kan duh ti hmanhmawh rawh aw ka ti a, kar hnih chungin ka zo vang a tia, a rawn zo a, a report pawh ka chhiar ve tawh a ni. Mahse kha khan recommendation a siam ta a, Independent group of doctors from outside a ti a ni. Serchhip a thawk doctor ni lo hmun danga mite team in hemi a ka hmachhawp hi rawn chhunzawm teh se tih kha a recommendation a ni a, chu chu tih a ni tawh em? A result vawiinah hian sawi theih kan nei tawh em tih kha khilai kan bial mai ni lo kan district mipuite khian an nghak thuap a ni. Chu chu uainatna min hrilh theih chuan a lawmawm khawp ang a. Tin, Pu Speaker, ASA ho hi Assured Incentive an nei a. Ka lo pe tam hle mai si a, thil dang ka lo ngaihtuah. Ka zo tep e. Hun a tawp tawh a leh nghal a. A ka nuar ni ang sia aw. Minute khat teh leh mai a, minute hnih ni pel tawh a ni. ASA ho hi a ka thung an huat thu suah hlawh tlem te a thawk an ni a, Assured Incentive an ni ve a, an nei ve a. Heng a hnuai nung nung te hi he department hian a ngaihthah maw ni ka tia nimina drivers ho chungchang ka sawi tawh. Vawiina ASA ho hlawh an hmuh lohna an lawmman an hmuh lohna hi a rei lutuk tawh. A tlem teh reng nen khawngaih takin he mite hi lo ngaihsak teh u tih hi kan ngensak duh a. Tin, contract leh eng nge ni provisional employee kan la em em NHM leh Samagra hnuaiah hian ka zo tep Pu Speaker. Heng hi observe turin study group recommendation thehluh a ni tawh a, eng chen nge kan kal? Tin, regularization of contract employees scheme 2008 kan nei a, chung hnuaiah chuan a thawktutena deeds of agreement an siam te owner a ni em? Khatiang kha engtin nge tih a nih dawn tih hi ka zawt duh a. Tin, Health and Family Welfare Department hi austerity measures in a huap ve lo leh nghal a, an tan hian problem a tlem a ni. Tin, SOP thar a lo awm a, an department hnuaia Covid vei te ninga hnuah hna zawm leh vek tura tih hi a lo chhuak thar a. Health Department hnuaia thawk an nih avangin an dam hma mi kem ni tih kha ka zawhna a ni a, hei hi order mak tak a ni a. A tawpna berah chuan Pu Speaker, kan Health Minister thurawn Ka ngen duh a, tuna kan Health Care Scheme hi kalpui zel tlakah a ngai em tih hi min hrilh se ka duh a. Nge hel danglam a ngai? Engatinge pawisa kan mamawh dawn tih hre reng sia kan dah tlat loh si? Tunah heti zat kan kan ba a, damlo te an chhungkua te an khawngaih thlak em em a chutih laiin restricted tender tam tak kan chhuah reng a, kan priority hi a mak ka ti deuh a. Chuvangin 2023 ah sorkar thar Pathian zarah a lo din ka ring a, chutah chuan he Health Care Scheme hi chhawm tlak zelah min ngaihsak em tih kha kan zawt bawk a ni e, ka lawm e.